ngai te hei ka hriat chuatak chu ani pathian in tluang takanung turin mihring te asiama an ni ero chuan an tikir khan zo ta vek ani ti hi pathian chuan ni sari chungin khovel ya chunga thil omzong song te chu asiam nuin chunga thil siam te chu enkol turin adama le evi chu arwata adama le evi chuan eden huana chuan hlim tak main an hun an mang fo thin ani ni ma sela tu khat chu evi chu leng kualin huana chuan ama in akal kual vela ta chuan rule pathian thil siam te zinga fing ver vek ber mai churon kalin evi ne na chuanin pathian in he huan zau taka thaira hi in aya phal lo ti hi tak tak em ni aron tia evi chuan rul ne na chuan ni love pathian in heng huan thaira zong zong te hi kan ai tur ta na min pe kan nielom ni ma sela chia le tha hriat na thinga thai ero hi chu kan aya phal lo ani in ai chuan in thingei tur ani ti in thu min cha ani ti in evi chuan rul ne na chuan in a han soya chu ve le chuan rulin hite sue he thaira hi in ai chuanin in mitte lo waranga fin na tenin lo khatanga pathian ang in niang ti a hriata wangin in ai phal lo ani chu ti in evi chu a thlem ta ani ti chuan evi chuanin chu thing chu a han pan hnaya a han kal hnai ve le chuanin rul chuan pathianin he thil tha hi nangma ni hne na tangin ada bawani hi in ai phal lo ani hi ti in rul chuan evi chu a thlem ani evi chuan in chu thai chu han ena a en rei pau le a moin a mutai tel tela aya chak tel mai ani ti chuan a to pa chuan in sum zo lovin evi chuan a thin lunga he hi ai po ni la engtin nge ko om chuanga katan fin tur ani chuan enge chian na omang ti in evi chuan pathian thu chu bo chia in chu thaira chu alawa a aita ani ti chuan chu du tok lovin a pasal tan po chuan hon ve in a pasal adama po chuan alo ai ve ta ani chu ve le chuan bo ruak te chu a in thlak dang lam ta adam le evi chuan in saruak an ni ti anin thrata ani ti chuan a voi khatna tan hlo na in an thin lung chu aron lu khat ta adam le evi chuan pathian laka sualin pathian thuan oi lovani ti an thre chuak ta ani an thin lunga chuan enge hei kan ti tak le ti in zana in an khata thai pui na nen chuan anin tuam ta ani chutia zak le har sa taka nom lai chuan pathian thom an hreta a chu ve le adama chuan evi local ro ibi ruang ti in an tlan ta ani chutia an bi ruk na chuan pathian chuan run zong in adam khoyang ei om atia adam chuan huanai thom ka hria sarua ko om kani awangin ka hlauta ti chuan kabiru ta ani ti in pathian chuan saruak ini tu in nge hri che thingra ai lo tur ka ti tlak che kha i ai ta em ni a han ti a adam chuan mi om pui tura i mai chami pek nei khan thingra mi pe a ka ai ta ani ti in a chang ani lalpa chuan mai chinen a chuan enga tinge i ai tak le ti in han zo ta mai chia chuan rule isiam khan min ti deralom chu wangin ka ai tamai ani ti in rule chu amo pu vele ani ti chuan pathian chuan rule lampang chu hoin rule hne na chuanin heti hian atia hetiang hi ti awangin ranzong zong le ramsatin reng zinga chuan an chhedongin i om bik anga
bok khopin ikal to anga idam chung zongin vaivut I ai bok tur ani tin nangle mai chia ka in dau ti rang chewa I thla te le a thla te po kala in dau tir bokang chu mi chuan ilu ala ti thitling anga nangin aki artui ila ti thitling ang ti in rul chu an chia a hlota ani chutia rul chu an chia a hlo zo chuan pathian chuan evi chu enin I hri om na le inau pai na chu nasa takin katipung anga hri om takin fai hring thinang ti in a hri ani chumi asoi zo chuan adama hlema chuan inu pui thu I zoma ara ai lo tur kati thupek kapek chakha I ai awangin lei hi nangma awangin an chedongin aom ta ani idam chung zongin rim takathokin ara chu I ai to ang ling le buar te po achua sakang che laya ikir le ma lo chuan I hmaya thlan tui luang zoi zoin cho I ai to ang laya tanga lak chua inisia laya vek ikir le tur ani ti in adama hnena chuan asoi bok ani chutiang asoi zo nu chuan mangai na khat pathian chuan adamale evi chu akhongai em maya chu wangin thaipui na a in thop na chu li sakin savun korfualin athuam ta ani chu mi nuwa chuan pathian chuan soin ngai teu mi hring ta chuan chia le thahria in keima aniang an lo ni ta ki chuti chuan henun na thaira hi ain chatuanin an nung da ange ti in eden huana tang adamale evi chu no chu anita ani ti chuan mi hring ta chuan chu thaira chu an lo le to lo nan eden huan chak lampanga chuan cherup tele mai khan dai vir ton zok zok te chu awm tir ta bok ani chutiang chuan he khovela hian sual run lutin pathian thu oi lo na pathianina aisu ati chiale thahriam na thaira an aita ka wangin khovela harsan na te thi na te baidon na te lungai na te chu aron ta ani chutiang chuan adamale evi chuan pathian thu oi lovin pathian thu zom lovin adu lodan ang takin chema se mangai pathian chuan baidonga anom phal lovin baisai na chu pe in chandam na chu ako muwa an sualna awanga Iso Krista thitur an chandam na chu mu tirin ti hian ati nangle mai chia ka in dau ti rang chewa I thla te le a thla te po kala in dau tir bokang chumi chuan ilu ala thi thithlinganga nangin aki artui ila ti thitlingang ti in Iso Krista chandam na chu pathianin ako muta ani